Tun tum chu Facebook ah thu post pakhat belh chian a luh chilh chian kan tum dawn chin ang a. Mizo ten kan thil chin tha lo deuh pakhat chu mi thusawi te a tawp thleng a ngaithla si lo va, eng emaw lai tak lak chhuah a sawisel a vawrh darh te kan ching a. Leh mi thusawi hrim hrim leh mi awm dan hrim hrim leh Bible thu te pawh ni se, engemaw lai te a chang tawi te kan la a, thu tlem te kan la a, a dawt leh ah enge inziak, a dawt leh ah engtin nge a sawi fiah tih lam kan ngaihtuah tawh lo. Kan duh lai te kan sawisel duh lai, kan kher duh lai chauh te kha kan lak chhuah sak thin a, kan inlak chhuah sak thin a. Hei hi a tha lo em em mai, a dawtah a rawn sawi fiahna, a sawi tuna sawi fiahna te pawh a awm leh thin a, khatiang chi kha. Min thu dik lo chu an sawi teh meuh mai thei, mi famkim lo vek kan nia mahse engin a tlangpuiin miin thil an rawn sawisel hianin mi thusawi te emaw ih Bible ah te emaw an rawn tlawh chhan pawhin tawi te an rawn kuat chhuak a, chu chu tan chhanah an nei tlat a, a dawt leh ah enge a inziah a, a dawt leh ah enge a sawi tih lam kan ngaihtuah tawh lo a, hei hi a tha lo tak zet zet a, tunah pawh hianin heta ah kan rawn Highlight turah hianin ih mak deuh maiin a awm a, hei hi mahse inhnial theihna tak a ni a, umm eng nge kan ngaihdan te keimni kan ngaihdan kan rawn sawi anga tunah hian kan chhiar chhuak anga kan ngaihdan ka sawi anga chuanin nangni in comment lamah te in rawn sawi bawk anga chuan an comment na te pawh kan chhiar anga theih ang ang a vai chuan kan chhiar hman lo anga a tlanglawn deuh hlek kan rawn hai chhuak anga chuanin kan sawi ho leh dawn nia. Awle, hetah hianin hei Matana Pachuau tih hianin ih Tetea thu post a rawn khar chhawng a, a rawn post nawn leh a, May ni 30 khanin hemi group hi ah Mizo Special Report Puvana group kha a ni a, thutlingah an ngai a, post chhuah tlakah an ngai a, a tha vek tho a mahsengin ih engpawh ni se langin hei hi kan han bih chiang anga Matana Pachuau in a rawn dah a ni a, a ziaktu hi Tetea Kelel Remruata a ni. Engati nge pastor pakhat thi tur kan tawngtai dam zawh loh tih a ni a, mak khawp mai he thupui ringawt atang pawhin engati nge kan tawngtai dam zawh loh le? Keimahni theuh lo inzawt ila chuanin kan chhiar lawk ang e aw. Isuan he lungpui chungah ka kohhran ho ka rem chho ang a, mitthi khawkulh kawngkhar pawhin a ngam lovang a ti a. Lei a phuar, van a phuar theih leh phelh lehna a pek kohhranah Isuan min din a ni. Tinge kohhran te hian pastor pakhat thi tur pawh kan tawngtai dam zawh loh le? Mithi khawkulh kawngkhar pawhin a ngam lovang a tih laia kan tawngtai thi thei tawk zel mai hi enge a chhan ni ang? tiin min zawt a ni. He thu post tu hianin mak khawp mai. Hetiang ngaihdan hi engtin nge an lo neih theih tih ka ngaihtuah kei chuanin. Mahse a thahnem ngaihna atang chuanin le a awm ve tho mai a, a post tu ngei pawh hi emaw a ziak tu ngei pawh zawt ila, a post tu hianin a ziak tu hi a rawn tawmpui tihna ah ka ngai a kei chuanin an pahnihin zawt ta ila, an chhungte thi tawh kha engatinge an tawngtai dam loh? Tawngtai dam turin rinna an nei tawk lo ve lo tho nge ni a, enge a chhan tih hi i zawt let ve ta ila a tha ka ti a, eng engati nge an ni pawn an tawngtai dam thei loh? Chuanin Kohhran pawh hianin engati nge a tawngtai dam theih loh tih hi a rawn zawhna a nih takah chuanin Kohhran te tawngtaina zawng zawng hi Pathian hianin a chhang vek kher lo, kan mimal tawngtaina zawng zawng pawh min chhang vek kher lo. Kha Pastor thi tur kha a thih kan phal lo, kan tawngtai nasa, kan tawngtai ngei mai, dam turin kan duh, mahse Pathianin thi turin a duh. Chu chu a awmzia chu a ni. Pathianin a hnena chawl tawh turin a duh a ni. Chu chu a ni mai, a bak a awm lo. Keinina kan duhna zawng zawng hi Pathian duh dan a ni ve vek kher lo. A rorelna ah kan tel ve lo tlat a ni tih kha hetlai te ah hian chhan a ni ta selengin chuan a dawt leh ah hianin mitthi khawkulh kawngkhar pawhin a ngam lovang tih hi OT inchhiar chuan hmelma kulh nei khua ah a tlan luh a kawngkhar an khar tlat chuan an luh chhuah thei ngai lo a nih kha a ti a ah hianin a dik mai thei a hei pawh hi kawngkhar an khar tlat chuanin an luh chhuah thei ngai lo a nih kha tih a ni a umm a tha viau a heng tlai te pawh thil tlem tlem khan rawn kuat chhuak leh bawk a a dik vek a heng zawng zawng te pawh hi mahse langin a kohhran ang zawnga ih inhmer kha chu dik theiin ka hre lo a ni kei chuanin. Isuan kulh nei khua kawngkhar nei tha tak luh chhuah theih loh anga in ngaih pawh khan a ngam lo ang che u a, engmah in a dal lo ang che u, a ti a ni. Kohhran Isuan a din ang hi kan va pha ta lo ve, min ngamtu hi a va ho thei ta em em ve aw tiin a rawn dah a ni, he thuziaktu hianin. Kohhran Isuan a din ang hi kan va pha ta lo ve, a ti a. Chuanin, Min ngamtu hi a va ho thei ta em em ve, a rawn ti a ni. Min ngamtu hi a ho nge ho lo? Min ngam a ni chiah em? tih te pawh ngaihtuahna a ti thui em em mai a. Hei hi engemaw chenah chuanin inzawhawm tak pawh a ni a. Ngaihtuahna ti thuiah te leh ngaihtuahna kan sian tlan theih nana inzawhawm tak te pawh a ni a. Mahse langin mahni chhiat leh tha hriatna hmanga han ngaihtuah vang vang pawhin kei chuan in awm lo deuh hlek chu ka ti a. A chhan chu ih kan tawngtaina zawng ni sina kan sawi tawh ang khan kan tawngtaina zawng zawng hi Pathian hianin a chhang vek kher lo tlat a ni. Sum te, khawsak nawmna te, Thawmhnaw te emaw leh eizawnna tha zawk te tute pawn kan dil vek mahse engin min pe vek lo. A then chu dinhmun ngaia ding tur rih te, retheih ngaia la rethei rih tur te, kan dinhmun ngaia la ding rih tur ten min dah a nih ka ring thin a. A chhan chu ka rethei a, ka dinhmun a tlak hniam khanin Pathian auhna chang ka hria a. Chuan lehlama mi kha a hausak a, a hausakna a hman thiam a, sum leh pai a ngah kha midang hnena a pek chhuahna chang a hriat chuanin hausak dan a thiam a, ta kha chu hausa tlakah a ngai a. Engtin ang keimah khanin hausakna te lo dil ve ta ngawt ta ila, ka uikawm viau emaw, khatiang tur ang mi emaw, ka nun ka hlauh phah dawn emaw, ka sum ngah avanga Pathian lam ka ngaihsak theih dawn loh a nih chuanin Pathian khanin rethei turin min la duh. Ni ten kei chuan ka hrethiam ka hriatthiam dan a ni thin a, chuvang tak chuanin retheihna ah pawh lawm takin kan awm thin a ni. A chhan chu amah kan hnaih phahna a lo ni zawk si a, hausa in nun nuamin awm ta ila min siamtu Pathian kha kan hre dawn si lo. Chuvang chuanin tunah pawh hianin kan dil zawng zawng hi hmu vek ta ila ka dil zawng zawng ka tawngtaina ka dil tawh zawng zawng hi hmu vek ta ila chuanin ih Pathian hi ka ngaihsak tawh lo hial zawk mai thei a ni. Kha kha thil awm thei a ni ve tlat a. Chuvang chuanin ih he thu ziaktu ina a rawn zawhna hi a mak ve khawp mai a. Zawhna awm a nihna chen te pawh awm ve thei tho ang a. Ih engtin nge comment lamah hian an sawi kan en chhin ang. Hei a hmasa berah chuanin a ril khawp mai a rawn ti nghal pang mai a ni. Tam tak chuan kha kha an pawm dan nia. Chutiang zawnga han lak tlat chu te pawh an ti ta a ni. Tah hianin a sawi tum han ngaihtuah vang vang mah teh ringtu Pathian rinna a innghat tlat. Pathian che lo thei lova siamtu ringtu leh kohhran hi kan awm tawh mang lo a ni thei mai angem a rawn ti a ni. Heta rawn reply leh naah hianin hei hi thil awm ve tak a ni a. Kohhran te pawh kan chau ve a, ih eng kohhran pawh ni se UPC emaw Press emaw Salvation emaw Baptist emaw pawh ni se langin a enga pawh kha ni se langin Kohhran kha a kal ngai khan a kal vut vut thei lo ve tho a ni. Chuan chu upa te pawh mihring an nia, ih chak lo chang nei vek an ni ve a, sual in hna thawk a, khawvelah kan la awm miau si a. Kohhran hi a hlim reng thei lo. Kohhran kan hlim lai chuan kan zaikhawm a, kan ri lui lui a ni. Nuam lutukin kan zaikhawm a, kan hlim a, Pathian kan fak a, kan zai a, kan lam a, a nuam a ni. Mahse khatiang reng kha Kohhran kha a ni thei lo. Mahse engin Kohhran chu Pathian ina a din a nih ang ngeiin a tlu chhe ngai lo thung. Chu chu kan hriat ka duh a ni. Heta ka chhanna ah chuanin ka ka lo ka rilru a lo awm danah chuanin ka sawi nghal pawp pawp mai a. A chhan chu Kohhran kha a lo chak lo a ni. Nilai zanah te khati ang zawng zawngah khan inkhawm te pawh a chhia a, Kohhran a ro ngawih ngawih a, sermon nung tak pawh a awm hlei thei tawh lo a. Sermon nung kan tih hi hemi mi thinlung va khawih zawk ang chi emaw Hallelui tuar tuar ang chi ah khan lo dah ta ila khati ang chi kha a awm tawh lo a. Mahse engin an thusawi chu a nung lo kan tih pawh hian an thusawi chu Pathian thu tho an rawn sawi a, kha Pathian thu kha ih Ngun taka kan ngaihthlak chuanin rawn chip melh melh a upain a rawn sawi anih pawhin Pathian thu tho a rawn sawi a, a ropui lutuk tawh a ni. Kha kha Kohhran kha a chak loh lai ber pawh khan a chak ka ti a ni kei chuanin. Mahse Kohhran kha a kal ngai rengin a kal thei lo va, mahse engin dam lo zawng zawng hi Kohhran hian a tawngtai dam vek thei lo. Kohhran mipuite hianin dam lo zawng zawng hi kan tawngtai dam vek thei lo. Chuvang chuan he thu post tu leh a rawn khar chhawngtu Martin-a Pachuau ngei pawh hi zawt chiah ta ila, Kohhranah chuan i tel ve em ti ta ila, Kohhran an rawn demna leh hemi Kohhran an rawn tihna ah hianin anmahni pawh Kohhran mi leh sa chu eng Kohhran emaw ber chu an ni ngei ngei chuan an ni lo anih chuanin Pathian awm Pathian awm ring lotu an ni mai dawn ta. Kohhran kha an bel a, Kohhranah awmna an nei ve anih chuanin an zawhna ngai chiah hi anmahni ngei inzawt se la, tichuan chhanna chu anmahni inzawng rawh se ka ti a ni kei chuanin. Chuanin a dawt leh hian a va dikin a va ril ngai ve te pawh an rawn ti ve leh ta tho bawk a. Chuanin damlo serious tawh ho hi tawngtai dam an har khawp mai. Tawngtai hi kan tih tur tihdam erawh Pathian kut a rorelna hriatthiam zui hi kan tih tur ni maiin ka hria a rawn ti a ni hei pawh hianin Pathian remruatna hi keini mihring duh dan anga kaltir theih a ni lo. Chu nichina ka rawn sawi tawh ang chiah kha a rawn sawi ve leh ta a. Kan Pathian hi thil mak ti thin Pathian a ni lem lo, kan thu lak dan hi a fuh chiah lo deuh a ang a rawn ti ve ta a ni. Lalbuatsaia hianin hei hi ka ngaihdan chiah kha a ni a, thil mak ngawr ngawr hi Pathian hian a ti dawn lo. Chuvang chuanin thil eng emaw lai zeuh kan la vawng thin khanin Thil a ti buai a, ngaihdan danglam ngaihdan maksak a rawn pian chhuah tir a, awmzia chuanin kohhranah a tel tam thei lo va, chu chu a awmzia chu a ni mai. Kohhran kha luh chilh chiah sela chuanin ih thil awmzia chu an man thiamin ka ring. A thu lak dan a dik lo niin ka hria. Khitiang te chuan kohhran hi mi tihdam theihna nei Pathian tluk deuh thaw kan ni ang asin le, kan chapo palh hlauh ang e. Kei zawng kan tawngtai dam thei lo hi Pathian ropui zia lan a niin ka hre zawk e, a rawn ti a ni hei hian rinawm a hnam teh hianin hei hi dik khawp mai. Chhan chu tawngtai dam zung zung ta ila kohhran mite hianin nakinah chuan kan chapo mai ang emaw khatiang kha thil awm thei a ni a, kan tawngtai dam thei lo hi Pathian ropui zia lanna niin ka hre zawk e, a ti ta a ni. Chu tak chu Pathian ropuina chuan chuan Pathian chuan mitthi pawh a kai tho thei a, Isua khan mitthi kha a kai tho ngei mai. Chuvang chuan Pathianin a tih theih kha mihring ten hianin kan tih ve theih loh zia, Pathian thil siam ropui zia leh Pathian ropui zia rawn lan chhuahna kha a ni ve leh tho bawk a ni. Heta a rawn sawi ang chiah hianin ani hianin a rawn sawi fiah fai ang reng khawp mai a, tawi fel takin. Chuvang chuanin a hrim hrimin tawngtai dam theihna hi mi zawng zawngin kan nei vek lo. Speaker zawng zawng pawn tawngtai dam theihna an nei vek lo, Reverend zawng zawng pawn an nei vek lo, Upa zawng zawng pawn an nei vek lo. Mahse langin an tawngtaina chu Pathian chuanin a chhang thin, chhan chin a nei thin, tul a tih chinah chuanin Pathian a rawn che thin. Thinlung leh tih tak zeta an dil chuanin Pathianin a rawn chhang thin. Keini pawn kan dil chuan Pathianin a rawn chhang thin. In fate leh in chhungte damlo ang chi angah te pawh in rilru a mang anga in beidawng a, thinlung leh tih tak zeta Pathian in auh a kan auh chuanin Ih Pathian a rawn che thin, a kha chet hun a awm thin, mahse a na zawngin a zawng zawngah a rawn che vek kher lo. Tul a tih hunah, tha a tih hunah, chu chu Pathian rorelna kan tel loh zia leh kan hriat fiah theih loh zia leh mihring tena kan chhui fiah theih loh zia chutah chuan a lang chiang em em mai a, sawi fiah ngaihna pawh a awm lo. Tihdam leh tihdam loh chungchangah hianin ih Pathian rorelna hian kan tel lo chiang lutuk a, chuvang chuanin ih Pathianin a Tihdam a duh te hi a mite kal tlangin a ti dam mai. Mahsengin dam a tul tawh lo a ti a, thi tura a duh tawh chu an thi mai. Kan thih huna Pathian ruat hi kan dang thei lo, tu mahin kan ti danglam thei lo. Chuvang chuanin keini Kohhran pawn ni se langin an kan ti danglam thei lo. Isua meuh pawh kha amah pawh a inti dam thei si lo tiin an nuihsawh vel a nih kha. Khang ang chiah kha tuna kan thukhel lai hi niin ka hria kei chuanin. Tah hianin CH Betu hianin vawi thum ka chhiar nawn a, a sawi tum hi ka man chiah lo a ti. Kei pawn ka man chiah lo nge ni ka sawi ve pawp pawp ringawt a. Hetiang hriatthiam harsa deuh hi ka chhiar peih loh chi, ril tih dawn a, ril ni bawk si lo, a pawina lut mai lo va, khalh kual vel ka ti mai. A aia chhiar nuam leh hriatthiam awlsam zawk a ziah dan a tam nen a rawn tia, an rawn chhang ve a ni. Tah hianin a post awmzia hi an hrethiam lo a ni thenkhat chuanin. Kei pawn ka hrethiam chiah lo a, mahse ka hriatthiam danin ka accept a, ka hriatthiam danin ka pawm a, chuanin ka ngaihdan ka sawi chhuak a ni. Thi vek tur alawm kan nih le, khawvel hi cham hlenna tur emaw i lo ti leh pek em ni? An ti a ni. Tah hianin Priscilla hianin hengte pawh a dik ang reng khawp mai a, kan thi vek dawn a, tumah hi kan cham hlen dawn lo, kan thih hunah chuan kan thi mai dawn a ni, chu chu a ni mai, thil dang a awm lo, thi tura ruat kan ni, mihring tan vawi khat thih ruat a ni tih ziah a nih kha. Tah hianin hetlai chhana hi kan chhiar leh lawk ang. Pastor damlo leh rawngbawltu langsar tak pawh ni se, tih dam vek hi Pathian thil tum a ni kher awm lo e. Thi theia siam kan ni a, a then an kal hma deuh a, a then an dam rei deuh a. Keinin tul kan tih hi Pathianin no a tih chuan sawi tur kan nei lem lo. Kan thatna tura ro min rel sak dan hi mihringte hian kan hrethiam lo fo zawk niin a lang thin. Umm hei hi kan rawn sawi fiah ni zin a kan sawi fiah ang zawng zawng khatah hian a rawn fun khawm leh vek a tikhan a chiang in ka hria a mahse engin hetiang ang ngaihdan ka sawi duh ber chu hetiang ang ngaihdan hi engtin nge kan neih theih enga tinge pastor pakhat thi tur kan tawngtai dam zawh loh tih kha engtin nge zawhna a rawn awm theih tih hi a mak ka ti ni kei chuanin tet te atanga Sunday school kal chho bek bek a nih ngei ka ring a. Kristian a nih ngei pawh ka ring a he thu rawn ziaktu hi. Engtin nge hetiang ang ngaihdan hi a la neih theih cheu? Tawngtaina chuan thil chu a ti thei na meuh mai. Kan tawngtai tur pawh a ni. Kan dil anga, kan mamawh ang chu kan dil anga, pek pawh min pe ngei ang. Mahse engin a zawng a za chuan min pe dawn lo. A vai vai chuan kan tawngtaina hi a chhang dawn lo. Isua kha a mang ang a ni, a thih dawn khanin, Ka pa he no hian min pel lul rawh se, a ti thlawt a ni. Kha kha thinlung leh tih tak zet Isua kha a tawngtai a, Pathian kha a ngen a ni. Mahse Pathian chuanin a tihhlawhtlin sak miah lo. Chulai thu ka sawi ringawt pawh chuanin he thu hi a rawn chhang chiang tih ka hria. Mahse engin a pawi ber zawk chu hetiang ang zawhna an rawn siam an rawn siam a, midang rinna tichhe thei zawng leh ngaihdan dik lo, ngaihdan maksak tak tak an neih theih phah nana hetiang ang an rawn vawrh darh ziah hianin kan nun a tichhe thei a, chuvang chuan he video hi siam a ni. Tichuanin a chiang em? Hetiang ang ngaihdan tha lo kan hre ril si a, ih mi tam tak chuan entinan he thu rawn khar chhawngtu ngei Matana Pachuau te pawh hian a hre ril si a, Pathian thu hi a hria ni tawp mai. A hre lutuk ringawt, a hre ril si a chuvang chuanin thil kaih lek zawngin eng emaw a rawn ti ziah ta a, kha khanin mi tam tak ngaihdanah ngaihdan danglam buaina harsatna a rawn thlen thei a ni. Kha tak kha a pawi em em mai a, sawi fiah leh chuang bawk si loin, a nihna tak kha fiah taka sawi chuang leh bawk si loin midang khei zawngin a rawn ti thin a, kha kha tha ka ti lo a kei chuanin chuvang chuanin he video hi ka thiam ang tawkin sawi fiah ka duh a, a ni angin ka hre ril lo a, an ni angin ka hre ril lo a, mahse engin ka thiam ang tawkin tih hian ka sawi fiah a, hetiang anga thu tlem tem lai lai lak a leh mi sawisel tur lai zawn a, Pathian rawngbawltute emaw khatiang ang reng reng sawisel tur lai zawn a khatiang a khei khei dawn chuan mihring hi kan inkhei kan inkher kan inkher kan inhai kan inhai chuanin tling lo leh fel lo dik lo hi kan inhmuhsak vek dawn tute pawh kan ni vek kei ngei pawh ka ni ang. Kei pawhin kher kher dawnin a dik lo chu ka hmu ang, keimah pawh rawn zawng dawn se in hmu tam leh zual ang. Chu chu thil awmzia chu a ni a. Chuvang chuanin thil hi a eng zawng leh a tha zawng, mi thatna lai te, a dik lai te, a pawmawm lai zawnga te kha inthlir rem sak kan thiam loh chuanin kan buai tawlh tawlh ang a, kan buaina belh chhahin midang hriatah kan va vawrh darh leh khanin midang buai kan siam belh leh a, mi harsatna kan thlen a, mi rinna kan vaw mawih a, kha kha a buaithlak. Chu chu a tha ka ti lo a, chuvang chuanin hetiang hi a tha lo tak zet zet ka ti a, chuvang taka hengtiang video te pawh hi siam kan ni a, ka ngaihdan hi a dik lo a nih chuanin min lo hrilh feh ula, a dik a nih chuanin a lawmawm a ni mai a, mahse engin hriat sual palh hriat dik ka hriat thiam dan hi a dik lo a nih chuanin comment lamah te min rawn hrilh ve ula tichuanin he video hi a tha lo kan tih nih chuan kan delete ang. Umm hetah hianin Pu Sanghlira Pasanga hian a rawn sawi a, helai thu hi ka lo la hre ngai lo, hetlai tiang ang tak hian chhanna hi ka lo la hre ngai lo a. Mitthi khawkulh kawngkhar leh thihna leh thlan thim pawn a ngam loh nun kan Lalpa Isua zarah pek kan ni tawh a rawn ti a ni. Mitthi khawkulh kawngkhar pawhin a a ngam loh maw? Thihna leh thlan thim pawn a ngam loh kan Lalpa Isua zarah pek kan ni tawh. Chu chu a hnehna chu a ni. Tichuan hei pawh hian a zawhna khi a chhang chiang in ka hria a, a hnuaia rawn sawi ho a kha a chhang chiang in ka hria a, a tha khawp mai hei pawh hi ka hrethiam kuar kuar a kei pawn ti hian chawp leh chilhin hetlai hianin ih comment pakhat ih ngaihnawm deuh mai a awm leh a ih ka en vang vang a PC Lalthazama hian a rawn sawi a ni. Comment hi kan chhiar diat diat a, a sawitu post tu Matana Pachuau ni lovin A thil sawi tum leh sawi chhan hi kan man lo a ang. Tumah a dem lova kan chak leh zual nan infuihna leh thahnem ngaihna vang zawk a ni. Tin, ka sawi belh chak deuh chu Reverend Lalhmingchhuanga zawng tluka tawngtaina dawng hnem hi Mizo zingah hian an vang ngawt ang. Mahse a dam si lova, kan rilru in ar bo a zawng tlang a ni e. A sawitu sawi chhan hi ka tawmpui pha vuai vuaiin ka hria a rawn ti a ni. Chuanin a dawt leh hian post tha tak a ni. Kan tawngtaina hi Pathian hian a chhang lo tlat alawm. A chhan chu kan dil a, kan dil dik loh vang. Fapa tlanbo khan a pa hnena a kir lehin fa a vuah tlak a inngai lo hial khawpin chhiahhlawh dinhmuna din beiseiin a tlu lut ang leh Isua ding lama khen beihin keini zawng hremzia reng kan ni, kan thil tih man chauh hmu kan ni a tih anga dawr thei kan awm si lo a nih hi. Mahse kal hmasa te thisen hi A thlawnin luang lul suh se, mipuite kan harh a hun a ni. Mahni lam in en lek lo a, Lalpa hnena chapo zeta demand han thlen hi a tawk lo a nia, a rawn ti bawk a ni. Alfred Sailo tha khawp mai pawh hi a dik chiah a ni. A chung zawka a rawn sawi ang chiah khianin infuihna leh thahnem ngaihna a ang zawk a rawn ti a ni. Tah hianin mahse. Khi khi infuihna nge thahnem ngaihna niang aw ka tia kei chuanin ka hrethiam chiah lo a, chhiar ka chhiar thin a, ka hrethiam chiah bik lo a, mi tam takin an hriatthiam loh ang deuh bawk khanin chhan chu a thupui berah engati nge pastor pakhat thi tur kan tawngtai dam zawh loh a rawn ti ta a ni. Hemi atang hianin kei chuanin min kheih em em tawh a, chhan chu ih infuihna ni dawn ta se fuihna thu kha tha deuh a sawi ve mai awm. Inkar chhuahna in dawn ta se, inkar chhuahna tur kha tha deuhin sawi ve mai awm. Hetia a van karak zawng leh a leu zawnga inkar chhuah kha chu leh infuih kha chu dik theiin ka hre lo a kei chuanin a tawpah hianin hei ka rawn chhiar nawn leng a, Kohhran Isuan a din ang hi kan va pha ta lo ve, min ngamtu hi a va ho thei ta em em ve aw a rawn ti ta a ni. Min ngamtu a rawn tih hi tuna kan pastor thihna hi a rawn sawina ni ngei turah ka ngai a, hemi A bul a tirah pawh pastor a rawn hmang reng bawk a, hei hi a ho a ti a ni, thihna hi a ngai ho a ni ka ngaihdanah chuan thihna hi a ho lo, thihna hi kan tawpna a ni a, kan nunna a ni bawk a, Kristian te chu kan thi a, kan nung leh a, kan thlarau a dam a, kan nung a ni. Chuvang chuanin thihna hi a ho lo a, ani chuan a rawn ngai ho a ni. Min ngamtu hi a va ho ta em em ve aw rawn ti ta a ni. Thihna hian min rawn ngam a, min rawn hneh a, Kristian te hi min rawn bei a ni lo re re, ka hriat dan, ka hriat thiam dan chuanin. Then chu kan thih hun tur kha a rawn kal ve tawp, kan thih hun chu a awm, kan thih hun chu a rawn thleng ve tawp mai a ni. Pastor kha a thih huna Pathian ruat a ni. Chu chu tuman kan ti danglam thei lo. A hma lama kan sawi tawh ang khanin ih he he thil hi infuihna ah kei chuan ka ngai thei lo. Infuihna leh inkar chhuahna ah ka ngai thei lo. Pastor kha a dam leh theih nan Kohhran mipui tam tak an tawngtai tak meuh meuh. Tawngtai pui tur pawn an rawn ti nasa a, kan hria a, kan hmu a, kan tawngtai a. Mi tam tak an Kohhran mi pawh an tawngtai nasa a, Kohhran mipui an tawngtai nasa a ni. Mahse engin Pathian chuanin tul a ti lo a, a hnenah a hruai a, a la a ni mai. Khatiang ang mi tha leh mi dik leh kha Pathianin a mamawh a ni. Sawi thui vak ngaihna pawh ka hre tawh lo a, tir lamah kan sawi tam tawh a, kan sawi mawlh mawlh a, ih comment te pawh kan tlangpui kan chhiar a, kan chhiar zo seng lo a comment a tam a, ngaihdan a inang lo a, a thenin inkar chhuahna te an ti a, infuihna te an ti a, a then chuanin an ti lem lo a. Tunah chuanin i sawi thui vak ngaihna pawh ka hre tawh lo, ka sawi fiah tawkin ka hria. Pathian rorelnaah hianin kan tel ve lo a, kan hrethiam phak lo a. Pathian kim hi Pathian thu thu a ni a, Pathian thu thua awm tur kan ni a. Kan dil zawng zawng hi min pe vek lo a, kan dil loh thlengin min pe zawk a, malsawmna in min vur a, kan dil hmaih thlengin min pe zawk a. Kan mamawh nia a hriat a, kan mamawh a tih chu kan dil loh te pawh min pe thin zawk a. Chuvang chuanin Kan dil zawng zawng hi min pe vek lo a, tha a tih a, tul a tih ang angin Pathian hianin kan tawngtaina hi a chhang thin a ni tiin kei chuan hmawr ka rawn bawk ang a. Tichuanin he thu atanga ih ka sawi dik loh, nichina ka rawn sawi tawh ang khan sawi dik loh ka nei emaw, ka ka ngaihdan leh ka rin dan leh ka hriat dan a dik lo a nih chuanin comment ah min lo hrilhfiah ula. Tichuanin ka in ka chhiar anga ngaihdan thar ka siam emaw In rawn sawi atanga ka lo fing var a, ka lo fiah ve ta kuar kuar a nih chuanin he video hi a tangkai ah kan ngai anga chuanin ih a hlawkna ka hmu tawh a, midangin hlawkna an hmuh leh zel kan la duh a nih chuan kan la dah anga paih rawh kan tih tlang a nih chuan kan paih ang tichuan i ti tawp ang aw chuanin i ngaihdan leh i hmuh dan kha comment ah i rawn sawi ve dawn nia thlirtu zawng zawng te leh ngaithlatu te in zavai chungah lawmthu kan sawi mawlh mawlh e in ngaihdan leh duhdan kha i rawn sawi ngei dawn nia.